thlir tu le ngai thatu jong jong te chi bai le va kule ei December ninga sang ni som ni panga thil thleng to kha ni a tun nuwa atur tu ten anron sei chuak ani chu thil chu not van lai phaya PHC ani a helaya thu anron zia dan hian he video toite hi December ninga sang ni som ni panga mi kha ani a not van lai phai PHC ani kanu kum somriat mi thoha le ran dung se kan ompui lai ani a thok tu hovin advance Christmas an manga ti hian ni lengin thom ring takan neya chonu lama chuan kanu hian azo to chi alowa abuai tan ta abuai tan kan mang ang chuan min ti zoi sak tura kan ngen po in min run lui sau boka doctor chopin an rui hlam bok nen min refer mai turin kan wangena azana zanin aizol lama kanin chukthlak puita ani nurse duty fel tak tak te ro an om kathin adam chialawa ka pholang ve hrim ani tiang hi tu man ti to lo se kadu tak zet ani aron ti a he thil hi kan sarkarin enquiry la ngei ro se dam lo te tan duty te hian dam lo te tana shom khopin beng cheng an siam tur ani lawa an duty time an rui tur po ani lo khoi hospital po dam lo te pan tlak ni turin kan health minister fel tak khan thei top han chu ram sela hemi zana duty te laka hian action lak ngei ni ro se aron ti ani thelma nan te pachuaw aron ti a hei azialo khop mai video kan hmu ang hian not van lai phai thil thleng ani a hei video kan hmu hi ni staff chuan him an phu tak zet dam lo kum tluan en kolatiru ama ero chu damdoi ina ni lovin khoilaya emo mundanga ti seng chuanin a hriat thiam oma damlo serious tak en kol lai an nei bok nen heti chung hian hei thom beng cheng anan siama adam lo ompui te jok hian heti anghen thom beng cheng han siam chi ase engtin nge an ngayang han thinarim ve thawang teru a thok tu te jok main ti hian thom beng cheng an siama damlo tar chak lo serious tak te an oma chuti chung chuan an ngen na an za sak du lawa ti hian an run lui nge mani heti anghen ring tak takin zai an play an lam bokani azialo khop mai he thil chu ngai zam mai chian ni lo pal zam mai chian ni lawa sarkar beng thleng se hetiang hi ni danga thleng to su se aza thla khop mai